Pathian lehkhabu thianghlim lo chhiar ang. Zawlnei Isai lehkhabu bung 60 palina. Aw, hnam tin i hmaa an khurna turin nangmah dotute hnena i hming hriat tir nan meiin thingnawi a tiah alh a, mei chuan tuite a ti so ang hian tlangte chu i hmaa an luan thlak dul dul nan van kha I thlerin lo chhuk teh hram la aw, kan beisei loh thil rap thlak i tih lai khan i lo chhuk a, tlang te chu i hmaah an luan thlak dul dul kha. Hma sang ata tawh mi ten nangmah chauh lo chu anmahni nghaktu atana thawhsak thintu Pathian an hre ngai si lo va, bengin an hre ngai hek lo va, mitin an an hmu ngai hek lo. Nang chuan hlim taka awm a, fel taka titu i kawng te a nangmah hre reng thintute chu i hmuak thin a, ngai teh nang i thin ur a, keinin thil kan ti sual a, i chungah te chuan rei tak kan lo awm tawh si a. Chungah te chuan rei tak kan lo awm tawh si a, chhandamin kan awm thei angem le? Mi bawlhhlawh angin kan lo awm ta vek si a, kan felna zawng zawng pawh silhfen bawlhhlawh ang a ni. Kan zain hna angin kan vuai thin a, khawlohna te hian thli angin min len bo thin. I hming lama nangmah chelh tura mahni intiharh tu mah reng reng an awm lo. Kan lakah hian i hmai i thup ta si a, kan khawlohna te hmangin min ti boral ta a ni. Tunah erawh chuan Aw Lalpa, nang chu kan Pa i ni a, keini hi bel lei kan ni a, nang chu min vawtu i ni. Tichuan kan za hian i kut chhuak kan ni. Aw Lalpa, thinur nasa lutuk suh la, kan khawlohna te pawh kumkhua chuan hre reng hek suh ang che. Ngai teh, khawngaih takin min en la, kan za hian i mite kan nih hi. I khawpui thianghlim te chu thlalerah a lo chan a, Zion chu thlalerah thlalerah a lo chan a, Jerusalem chu hmun tihṭiavah a lo chan tak hi. Kan inthianghlim leh kan inmawi tak kan puten an lo fak thinna che chu mei a hal a ni a, kan thil duhawm te zawng zawng lah chu tihchhiatin a awm ta vek si a. Aw Lalpa, chung thilah te chuan i insum thei dawn em ni? I ngawi rengin min ti re thei nasa reng dawn em ni? A thuthianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.